Best Collection Mizo Channel clear tu te chi bai vek ule video masa siam la ya katarlan man lo thil thleng lian taka lo oma ni nga ni zinga US Congress joint session in President atana Joe Biden an certified tak chungchang ani session kai ruai tu Mike Pence chuan electoral vote mu dan house a chair chuakin Biden an zathum paruk mu in Trump an zani somthum pahni a hmu thu aron tar langa certification nei zo ani hian Trump chuan thu chu siamin January ni somnia dan pa ngai anga sarkarna inthak ani tur thu le boina omarin lo thu asoini atarlan ani Trump chuan Congress joint session in Biden an certify tak chu pom angin langma se election in a hrin chua alom lo thu le thil dik lo tak thleng wanga hna chan lo thu ala soi fana engpo ni se January ni somni chuan sarkar thar lo om tur tluang takalak lo ani ngei abei sei thu le dan pa nga in thilakal tluan tur thu asoi Trump chuan ka soi fo thinang khan vote lem ni lo vote tak chau kha chiar ni se thil thleng me khia danglam do rang ka hun ton hi America President Trump masa first Trump chela zonga ro pui berani Make America Great Again ti in America lo ro pui le nan bul kan trana awla kan naya ti in Trump chuan thu chua asiamani Capital kota ama thlop tu pungkho min boina an cho chu awang le building chunga hial ron lu ta tharum tho na a thlen ta ka wang khan ama tan tu tur le challenge vote thlop pui tur ngei Republican MP tam zokin putram patlin thei nan vote an peta si lawa putram patram masa chu a herliam don ta ani mel mi pakhatan US President Trump ni achel thaya chuti ani chuan kumli hnuwa Trump hian president chu le thei dona chumi hun chu anga angai don ta ani confret to angin joint session Mike Pence kai hruaya hian Republican tikha tangrual se Arizona le Pennsylvania Republican Party in an lak challenge sa phar thlaturin ban han phar rual ta seng chuan Trump patan ko la eng tur ani a apol puiten an lama an chui gol miaw wangin Biden le a cabinet te chuan kumni chung rawan railway don ta ni in alang ta ani Democratic lamin Arizona a hnena an chan joint session a Republican lamin an challenge a hian Senate a chuan paruk somko parukin Democratic Party lam hian hnena an changa heti lai hian House of Representative lama ve thung chuan zathum pathum za somni pakhatin Republic Party lam an chak lo bok chutiang bokin Pennsylvania electoral vote khin thlak tum na khin thlak tum Republican lam hi somko parukin an chak lawa House of Representative a po zani samriat pahni za somthum pariatin Democratic Party an chak bok soito angin US State Capital lu chuana tharum thona a hian mi pali an thia police officer som pahni ai tamin hliam an tuar bok boina lian takle tharum thona lian tham a thlen ta ka wang hian lawmaker tam tak chuan electoral vote challenge meka an ruam manna an thlakin an tidang lam ta ni a soyani a boina chuak chu Trump awanga ngai Republic Party lama an tam hle a tharum thona lian tak cho chuan a abul tum tu ang main Trump chu an ngaya boruwa ka ti dai tok lo ama thlopa pungkhom te chu a hun line a thel mi tok lo ani ti in Biden klin nan vote an peta sup ani bermai heti lai hian Arizona le Pennsylvania electoral vote king thlatura soi ho na nei ani pia lama Georgia Michigan Nevada le Wisconsin a electoral vote object turin Congress House member then khat chu an ron out chuaka mase Mike Pence chuan alo hnol sak hloma Trump alam tangtitan chuan Democratic Party lama Mike Pence hi atang tamayam ni ati thei rum ome Trump khan alo soi dik hle joint session nei ani ma khan Trump hian tongkama chak chuaka session a Democrats chakna king thlaturin
Mike Pence hi a huai sen tok lo alo ti to ani Pence ril ru Trump hian a hre hle ti na ni Trump a atin lo dan tur a zong zok emni ti mai turin session kai hroi dana a har sa ber le tlin har sa ber tur hmanga session a kai hroi dana hian Republic Party lam tan chuan Mike Pence hi ngai om ve tak tur ani kumli dang Trump a hnuaya Vice President ni le ai chuan kumli hnu a President chu mai chu a political career nuam zok ni tura angai te pawni mana engpo ni se Biden a President ni tur hi US mi puizat ve chuangin lungdam lo zetin an hron don chu ni phota Trump ale ama thlop tu te ril ro hi adam mai donin a lang lo diklo taka hne na chang Democrat ho ti in an la soi renga US in thlana vote ti chingpen na lian tham berani mi puibum na ra phlak berani ti in ngai dan an la so son chuang lo ma se mi pui ayo kal khomin thutluk na an siam miau to awangin ti thei ero an nei mang talo ni ber joint session an nei ma atanga thumal pakhat soirik ve fo chu martial law kha ani Trump tan chuan hei hi akong om chhuna ni ta a ma se martial law puan dan kong rang om zinga house pan hi in lungrol takin an puang thaya Supreme Court in a puang thei bokin President thu nei na ani boka ma se state chunga dan le thu pe ken ko thei lo khopa boina le tharum thona chhuat phot lo chuan pong po puan ngot chi ni lem lo putram pa hian January ni somnia thate te a Biden a lak lu ti ra tum thu lo sei to a dan pa nga in boina om lawa lal thu thlenga ken don thu a soyani martial law puan tum na le puan theina na ama thlop tu te boina siam tira aru ka che ta tum arin om lem lawa martial law puana chetaka American history a minglan ai chuan kumli dang ha le a President chu le adu zok nge in arin om heti lai hian Trump a support tu te zok hian Trump a thu pek ni lawa boina siama tharum thona lian tak anin beina state a an lan tira an state in dan le thu pek an ken ko hlei thei lo khopa boina ra phlak a chhuat chuan martial law puan ani ve thut mai thei boka engpo ni se an chevel han thlir vel e phot te ang video dot le in lo ngai chang thau don nia in zawa in mangtha le vek ole